le ngai thatu te che bai le ve ku le mala hian lal ram pakata chuan lal fanu mel tha le fing tak mai dalia chu a oma apon lam moina mai pa ka chuan pathian in them thiam na thil chitin reng in mala asoma puan thui te puan thui par te chu athiam le ani ma che awan nei na te chu zoi zoi in lak bovin aum ta zela naupang te ani la in anu chuan aboral sana chu ba ka chuan lal fanu dang te ang lo takin re thei takin anun amang boka achan chu an lal rama chuan cham na sa taka tla ka wangin mi puite chuan lal ne na chia pek tur an nei lawa an lal ram chu are thein har sat na na sa tak an tok ta a chu wangin lal chuan an chen om lal rama te chuan chan puina azun atul ta a an thil nei zong zong te chu ei tur thleng nan amang zo ta vek mai ani chu tiang chu thilom dan ani wangin an lal ram chu ani telin are thein an din hun chu a thalo zwal tel tela chung thilawang chuan lal chu alunga ema a hrisel na in atwar ta hiala nasa takin adam lo ta ani chutia apa din hun thalo taka ding chuan lal fanu chu atilunga in shiom ati ema ma se champui turin enge ti tur a she box si lavani chutia an pa fa alungai takan lo omlai chuan an ram chen omlal rama changin thukeng tu alo kala lal ber kan lalin afa panupui tur thlang dona chuta chuan lal fanu daliai hi lo tel ve a lal fanu dik tak theina danglam tak ne ni ti afin fia the ni chuan in lal ram hi kan thei to pacha a chanpui tur chawin kan intiam ani ti in lal ne na chuan arun soya chu thu chu asia chuan lal fanu daliai chu a hlim ta ema apa chu mangtha ngalin an lal ram chan chu adan kongjong tur chuan akal chuak ta ani kalkonga te chuan achuang to na chu komin an lal ramin har san na an to zong zong chu asut kian thei ngei be chein a phur hle a angai to na chawla ni ma se chu thil chuan ti hlimin anui ve thei ta a chutia du thu alo sam kwal ve lai chuan lataka tangin natwar tre thom a ta thut maya chanpui ngai an omani ringin thom an sia na lampan chuan an kal ta ngala an va thlen chuan thom no thing tak kha mi pakhat chu veng tu pani in lodin hualin an lo zoi salai chu an va muta ani chutia mi din mun hla oman ding lai chu kalsan theilovin dalia chuan champui dan tur angai tua ta a reilote a chuan ruwa man na thatak anei ta a veng tu te hne na chuan enga tinge khata khan in la din reng tlan che thuai ru helam pan hian chuam mangte an local mek asin ti in asoi ta a chu thu chu an sia chuan veng tu te chu rin thlen na nei mi alovin an tlan che ta ngala an kaliam vele chuan dale chu an soi sakpa bula chuan kalin akai thawa tuna chuan I himta thotoro le kachan chua the nan che an ni kha kabumani kha itan hlau tur om to love ti in anne na chuan asoya tlangwal chuan kaming chu dar chia ani a fashare thei tak engma nei lo ka ni wangin ti du da katwar reng thin ani khang mi te laka changa min chan hima wang khan kalom hle mai iming ka zot thei chengem engwangin nge heram hnuaya hian ni lo kala ti in dalia chu azota dalia chuan dalia ikani a in chen omlal rama lal fanu kani e in lalin apa panupui tur thlanna tura telve turin kalau kalani ne na ka changani chuan kan lal ram min champui turin lal chuan thu min tiamani ti in asoita a darsia chuan irwalin kalau kal ve theyangem kanun na min chan hima wanga lom thu choinan veng him tur chia irwala local ve ka du ni chu chu remiti em ti in dalia chu azota dalia chuan o te reng mai thian ka nei chu chuan katan thil lomum takanyang chu ti in alo changa an pani chuan an kal chuak dun ta a atopa chuan him takin lal ram chu an thleng ta ani lal fanu dalia chu
lal ina kal ngalin lal chu awa hmu a lal chuan dalia hnena chuan lal fanu dalia I hun ka khoral lo nan chawna I hma chhon tur chu kalo hril nga lang che a hma sabera chuan I hman rua tur zong la nuam ti taka ka mut theina tur ong pha nuam tak min siamang che he lal rama ong pha zong zong te hi chuan kan hnung an tina thina ni kadu ang taka I siam the ani chuan ne na changtu I ni anga in lal ram tran puinan chuan eng thil po katimayang ti in alo soya dale chuan ole lal ber arang the ang bera siam zo turin ka thei top kalo chu ange ati a lalin ti tura shilte an sha nu chuan dale le dar si chu an kal chuak ta ngala a mai ro chu an thei to pin zong ma se man ro tul ang te chu an la zong mu thei tlat lo maya ma se be dong du lovin zon mu nge tumin ram hnoya chuan an kal zela chutia an kal zela chuan sajuk war hliam tuar hi an hmu a chaw takin alo tho chok choka dale chuan a khonga em a abula chuan kal hnain a hliam te chu a han en sak vela ti chuan a hliam en kol na tur nim na dam doi zong turin akal ta ngala nim dam doi chu sajuk hliama chuan belin atuam sakta a alo dam thatle hnu chuan dale ma a chuan sajuk chu a han kun hiama dalia ikuta chuan lunghlu moi tak hi a chak chuaka ama chu akal bauta ani dalia chuan lunghlu chu aipte a aktha in darsia nen chuan an jin kong chu an zo chun zom le ta a ni tam tak an wa kwal to wang chuan an chaw chedon ta der maya chu wangin kong kama thingtlang khuwa chuan chola ha dam an ril ruk ta ani ma se magdeu mayin dale te thian dun an lo mu chuan chu khwami te chu an bula chuan an ron ding khom ta tuau maya dale te chu tui in tur an dil ta a dale te thian dun chuan an tui nei chun ang te chu an lo pe a ma se chu po chu ala tok zo chuang lawa reilo te a chuan tui chu an in zo thuaya dale te chu adang an dil bel le ta a chu ti taka tui halan om chu dale chuan makati hle maya in khuwa hian eng thil nge thlenga enga tinge tui in tlak cham em mai ni ti in khomi te chu azota an singa pakha chuan tu ma el phak lo khopin kan khuwa hi puan ta thiama kan ming thang hle a ma se duam na in kan mit ati del zawa puan rong siam na tan leilung om sa man ruwa ya rong thlak na kan phang ta a chu chuan kan tui in tur zong zong te ati bol hlo ta vek maya kan in chir to tak zet ani ma se eng ma ti thei kan nei to si lo ti in dale chu ashila dale chuan khomi te chu akhongai ta em a chanpui dan tur angai tu ata a chuti lai tak chuan aipte a lunglu a chu alo enga luya chuan atlata a magdeu mayin lui chu alo fim takuka chu mu chuan dale chu a hlimin a phur ta hle maya ti dan kong ka shita lui hnar lama lunglu hi kada angai ani ti chuan tui hi alo thiang hlim le ang ma se lui hnar chu asang si a engtin nge kan thlen theyang ti in khomi te hna chuan a soya darsia chuan chu ke man ka ti theyang lui hnar lama chuan ka han lo na nge alo ti a dale chuan ole ma se film kurvia wang chi o ti in darsi chu acha a ti chuan darsi chu lui hnar lampan chuan alon ta ngala chulai mun a han thlen chuan lunglu chu a thlak ta a chu vele chuan krisal ang main tui chu alo vim thiang takup maya khomi te chu an hlim ta em a an lom em awangin lom thu choinan dale hna chuan an puan ta moi tak te chu an pe a dale chuan in thil pe ka wang hian kalom hle mai thil pakhat zo cheu ka duwa ong pha nuam tak siam ka duwa aman ruatan enge ka manang min ril theyem ati a khomi te jinga pakhat chuan helai tanga lavak lawa hian la thingkung upato tak mai chu a oma
chu ta tanga la chu in la thei ani chuan he puana hian da khat ula ong pha nuam tak chu in siam thei to mayang ma che chu thingkung bula chuan aveng tu uilu pathum nei chu a oma chulai hmuna la lak tumte mitam tak chu helai hmuna lo let le tur anum to ngai lawani engpom ha chon in huam ani chuan chulai hmuna chuan vakal mai ro ti in dale chu ashila an chunga thil thalo thleng thei po chu poisa thei lovin dale le darje chu lakung upato tak zong tur chuan ankal chuak ta ngala khomi ten an shil ange chuan chulai hmun an thlen chuan uilu pathum nei chu lo chuakin an lo rum chur chura lakung chu an veng tatlat maya dale te panni an mu chuan beitumin an ron zuana darsia chuan dale chu hum tumin ama chuan dingin a phena ui chuan lo pan hnai zelin arum chur mai boka dale te thian dun chuan an hlo em awangin nunglama chuan an tol seta dale chuan lungte omkhom chu palpalin chu chuan thom ring taka siama chu thom chu asia chuan ui chu ahnung tol tanghala dale chuan he ui hian lungin khongri hi a hlaw ani hi kan thei to panasa in lung hi alama zon ivom pakang hyang ti in darsi chu ashila ti chuan an pani chuan lung chu an chara uilama chuan an vom tawaka ui chuan a hlau ta hle a atlan bo tanghala dale le darsi chu hlim takin anin ena darsia chuan dimte hian dale kut chu awana lakunga changala an lo hnu chuan lalin lampanin an hole ngala dale chu puan ta thiam takani angin lamhang chuan ong pha moi tak mai ata a ma se azo filman chauti chuan vanduai thlak takin darsia chuan afim khur lawa wangin ong pha mur chu atai thler palta a poi ati in a in thiam lo em a dalia poi ka tilutuk ka tumreng wanga ni mi alawania engtin nge kan ti ta kang ti in dale hena chuan thupa achoi chula dale chuan ole apoi love ti pal thilani kha lungai lutuk ma ta che ti dan tur ka shemayang ti in darsia chu anhema kuthem thiam takani angin dale chuan ong pha mor tretlaya chuan pangpar moi takin athui para chu chuan ama ai ma in atilang moi zual hle ani azo vel hnu chuan dale chuan ong pha chu lal hna akalpui tangala zana chuan chu ong pha chunga chuan lal chu a han mu chin ta a daliai ong pha chiam chuan alunga ti oi tal hle maya ma che dale chu voi khat che a han en chin le sha madu a ong pha hnuaya chuan betemu a thukruta a dale ne na chuan I ong pha chiam hi a thatok lawani zan khuwa in kan hu zanga tinania ti in asoita a dale chuan ani theilawang a chiam nan po manro thaber kamhanga chin ti in lal ne na chuan a soya athil siama chuan a injin tok ema wangin dale chuan enchin vengei atumta a ma se abe sei lo lutukin a ong pha chiam chuan a hnung zanga tina in zan khuwa in amu hil thei tareng reng lo maya chu chuan ati jil hain alungai ta ema lal ne na chuan akal le ta a lalber ka ong pha chiam hian thatlo na chu alo ne nge ye kati suala ni angin atwar tu turpo kani ma se khongai takin kan lal rama mi puite chu champui sham ro ti in lal chu angen ta a dalia I thu soya sha chuan lal chu hlim takin anui chuak ta khoka lal fanu dalia ijin oma idikin iwa han huai sen tak em ijil ru shiat ka du awangin ka han en chin le mai che ni kha I ong pha chiam chu a thalu tu kalom ka du tak zetani tu na chuan ka fa panupui ni turin nang nge hi ka thlang che ni ti in asoita a dale chuan kalom lu tu ke lalber ma che inhena hian dil du che pakhat ka neya khongai takin kanlal rama mi puite chu chanhim sha mang che
ma se in nei na chung chang ai ro kha chuan e du dan angin ka ti thei ka ring lovani a chan chu ka thurwal pui der siai hi ka lo hmanga i man to ni ti in lal hne na chuan a soita a lal chuan engtin mo ka fapa hi i na rang mo engtin nge ka somna che i lo hnial ngam zawk ati tatun ton maya dalia chuan lal ber min hmangain min tran pui i du ti po ka hria lom ma se mangai na hi chu in nur lui chi ani lovani hei hi dar si a karil rumil pui le kami pa hmangai chu ni hi ti in lal hne na chuan a soi le ta a chuta chuan lal fanu dalia in a be sei lo lutuk thil a lo thleng ta a dar sia chuan ke hi lal fapa chu kanya lom mi re thei tak an ti du da deuh ang khan lem ka chang dera mi tu emo lo kala min lo tran pui hun ka lo nga ka ma se tu man min ngai sak lova nang ma chau hi kabula lo kala min pui du tu om chuni ni ifin na le huai sen na ba ka miril ru thatak ini na hi ka ngai sang che in ka hmangai tak je che ni ti in dale hne na chuan a soita a chu thu chu a hria chuan lal fanu dale chuan makati in a hlim em a lal fapa dar sian en chuan hlim takin anin ko atawong vong mai ani chumi nu chuan dale telal rama chuan kal ngalin mi puite chu an puita a dar sia puina wang chuan dale telal ram chu ama angin alo hausale ta a mitin mai chu an hlim em ani ti chuan lal fapa dar sia le lal fanu dale chu lal ina chuan ro pui taka in nein an dam chung hun chu hlim takin an hmang dun ta ani